L U N G L E N Lunglen ah Hmanah chuan tu dang ngai lo ten kan leng dun thin thei hai buk hnuaiah mahse ngati nge D A A ngati nge min then leh si ka ka then lo vang che ka nei ang tih tih thin kha Iaw thingpui dawrah pawh i hmingin thingpui te ka bar u lehna ka nei lo min thik mahse dang chuan min phatsan ka tuar thiam thei lo ka tuar dai thei lo. Thlirtute chibai ule hei i zaninah i chawpchilh deuhin kan zuk kal a, Lalzoela kan la hre tlangpui pawhin a rinawm a, ani hi i comedian a hun lai na nana phei kha chuanin a lar ber pawl leh a chhe lo nula lamah te pawh a lak viau niin ka hria a, tiang lamah khanin a ni a, kan han kan rawn kawm thei dawn a, a chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuanin Zoela. Tichuanin tunah hianin West Phailengah nge i la khawsak a, engtin nge i la awm? West Phailengah ka khawsa mek a tunah hian aw, i chhungkaw kimin kan la khawsa. Aw, a bawp kimin a ni maw? Tichuanin hei tunlaiah rapper ho hian Hei Mastea te pawh i hria nga maw, Rohlua te pawh an rawn inlan ta. Tah hianin pawl hrang hrang an awm ta a ni. Tah hian eng pawl nge i nih ve le? Kei hi i MRI ka nia maw? MRI. Tah hianin theihtawp ka chhuah. Mizo rapper insuihkhawm. Aw aw, tah hian. Theihtawp in i chhuah ve ta. Aw, theihtawp ka chhuah a maw? Eng eng enge eng enge in tih thin, in hna in thawh thin nge? Tinge pawl angin in awm? Aw, i A rang theih ang berin kan tawng a ni deuh tawp mai keini ho hi chu. Tawng rang lampang kha a ni maw? Aw, kha kha kan hna ber chu ni mai. MRE ho, MRE ho chu i tawng rang khan hna ber a ni. Tichuanin i thu dang daih a han pakai leh ta ila. Enge i fiamthu ah kan comedian search lamah kan lo hmu thin che a ni. Tah khanin engtin nge bul i rawn tan chhoh dan nia i engti kum nge I fiamthu thawh hmasak ber tih te kha min han hrilh thei ngem? A hmasa ber kha kum 2020 niin ka hria a maw? I Comedian Search season engzat na chiah nge ka hre lo mahse a la tam lo khawp mai. I chumi ah chuanin fiamthu ka thawhna hmasa ber chu i Zarkawt Recreation Centre ah sawn i Selection round kha kan tia, chumi chu ka pian tir ka fiamthu thawh na hmasa ber a ni mipui hma angah chuan maw. Comedian search an ti thin a tah chuan i rawn tel ve tawp mai tihna a mi? Tel ve tawp mai. A hmain i ti ngai lo a. Aw ti ngai lo, marawh chu ka tuina ber hi nia maw. I sikul kan kal lai te chuanin i thiante thihlimtu ve pawl chu kan ni ve thin in ka hria. A nih chu. Tichuanin Comedian search ah khan vawi engzah nge i rawn inlan? Umm vawi thum ka inlan a maw? Aw. I aw chu chu ni deuh mai. Vawi thum inlan a tichuanin engte nge i thlen hlawm? Umm. Eng ang round te nge lawm an lak te i nem? A top thi ah chuan ka lang chiah lo a marawh chu vawi hnih kha final ka thleng a maw? Aw. Chuan vawi khat kha i ka vawi khat tihna ah khanin ham haih nen zam ve nen khanin umm Ka duh tawk mai nge ka tia ka hun hmang tluan loin ka inhnuk dawk ta. I chuan a dawt leh ah khan ka tel nawn leh a, top five kha ka thleng a chuanin lawmman ka la lo a, a kum leh ah ka tel leh a, top five ka thleng leh a, i lawmman ka la ta chuang lo a, i ka duh tawk ve viau tawh a competition angah chuan marawh chu ka tuina ber a nia, i mi Tihlim tura min min sawm chuan ka theih tawk chu ka la chhuah ve reng. Mahse, aw. A thiam pawl, tunah pawh mi hriat pawl chu in la ni reng tho mai a, i in thiam thawkhat a ni. Tichuanin eng point ta se langin nupui i nei tawh em? Nei chiah lo a maw? Tunah hian hei neih tumin ka intintuah ve mek a. Ni 14 khianin nupui neih ka tum a maw? Tun thla. Aw, tun thla. October ni 14. October ni 14 khianin nupui neih ka tum a, tin kan sawi belh ve lawk anga i ka sawmna te han inthawn vek te har a, hmun hrang hrang a i kan fiamthu thawhpui te leh fiamtu lo fiamthu lo ngaina tu te i hemi video hi In lo en a nih chuan hemi video kal tlang hian i kan sawm nghal vek ni teh se. Umm. Tichuanin i Lalzoela chuanin November 2019 ni 14 ah tiraw nupui nei dawn nia i fiamthu lama thawh a lo thawhpui tawh thin te leh i a fiamthu a lo ngaina thin tu te kha a thei thei kha a sawm cheu a nih chu. Tichuanin i tlangval hun i tlangval hun hnuhnung ka rawn nang hlauh mai a van neih thlak khawp mai a. Tichuan i tlangval hun chhung te khanin Mizoram mipui te min tihlim thin a i chungah pawh lawmthu kan sawi a kan za vai aiawhin lo dam reng la fiamthu te pawh lo thaw zel a tih kha i kan duhsakna che leh i kan ngenna che ni pah fawm se langin. Tichuanin rap lamah chuan lut leh ta ila rapper Hei ka kawm tawh thin ho te pawh hian hmelma an nei thin a ni. Huat an nei thin a, in inhaw nasa em em mai a, huat in innga a, tah khan huat bik emaw khatiang kha i nei ve em? Nei ve e, i khimi i dur tlang ami Silal Duhawma an tih khi, khi khi i Football te pawh khel ve zeuh zeuh a ni awm e. Ih khi pa khi. Pakhatna lo ni tawh kha. Aw aw pakhatna lo ni tawh. Khi pa khi ka hmelma a nia maw. Ih ka hmelma deuh thut a ni khi pa khi. Ih hmelma hlun han tiang tur chi chu ni chiah lo a. Marawh chu hetiang boruak te kan han neih tak ah hian khi pa khi ih hmelma ah hian nei ta ila a remchang ber ang. A khi a ti khi pai ka hmelma riau tawh tunah chuan tih ngaihna a awm tawh lo. A hreawm tawh viau mai ni maw? Aw i ngaihdam te min rawn dil a nih loh chuanin i ka hmelma riau dawn a ni tawh a. Ni e, hei hmelma an nei diat diat hlawm a an ni ho hianin Lalduama khi Daput member niin ka hria khi khi nangni MR i lampang in thung ta tiraw e in huat pawh a awm a nih chu engtin nge i A hrim hrim in i Daput ho hi maw tel a awlsam a an pawl ah hian i a duh duh khin tel mai ni a hman hman khi i Chuvang chuan kan pawh MRI hi chu maw member fee te hi duh duh tel thei ni lo a, helai hian duhawma te ang chu rawn tel pawh tum sengin i a theih loh a ni. In block tawp mai ni maw? Rem in ti ve lo. Aw aw i khitiang ang chi khi chu maw i kan thang awk pawh ni se kan la lo ang tih ang tur chi kha an ni ve aw i vawi thum vawrat vawi hnih chauh tawn hi ka chak a khi pa khi maw i. Lalduama chu i haw hle mai maw? Aw, haw haw hle a ni i maw? Eng pawh ni ta se a inhaw khawp mai hei, a nuam ka ti a keimah hianin hetia an inhuat hian ka tan hianin chance tha lutuk a nia, i lehlam zawng tak chuan inhua se, inngei se. Nang pawn tih tur te pawh i neih ve phah a hei a lawm awm. Hna ka insiam zel zawk a ni. Aw hna i neih phah a kan inhuat. Aw. In inhmelma tawn hian. Tichuanin engtin nge i hmelma lo ni ta i haw ta han tih dan tur engtin emaw chutiang khatiang chuan ka ti ang tih tur te i nei em? I inhmu remchang thei la ka ti a maw? I Chem hriam tak nen ramhnuai zan khat riak ve ve buhfai paiin i distract han drop tih vel lampang ni lo khan i chempuiin han in drop hmiah mai la ka ti khawp mai. Tichuanin a fel hma ni e, tichuanin a fel hma ber dawn ni maw? I inhuat reng te i hrehawm a ka ti a, chuvang chuan i huat leh tur chuang awm lo a. Han intih mai lo lo kha Ni e. Ka duh a maw? Chuvang chuanin Chempui hriam tak nena ramri a dun. Aw, amah hian hun remchang te min siam sak thei se ka lawm dawn khawp a ni kei chu. Lalduhawma pawh khanin a lo hre tur a ngai ta ila. Tichuan Lalduhawma te pawh kan kawm chho zel tur a ngai ta ila. I eng pawh ni ta se langin chutiang lutuk lo deuh chuan a chhan chu keimah hi a mawhphurtu ka ni ve a ni lending zawngah chuan chutianga Chempui nena inti nih chuan keimah pawh FIR pawh Min theh lut anga min man daih thei. Chutiang i tharum tel em em lo khanin i keimah kha min sawi tel lo ula maw? Engtin mah mahni a Lalduama ka phone na chuan Lalzoela khaw chu ka ben bal te tia a ngei khawp mai a ni pawh hian a ngei khawp mai che tah chuanin ani nang chuanin chempui nena riah dun chu i lo duh ta tiraw? Engpawh ni ta se rengin hei kan buai chho zel dawn anga kan boruak hi i tah chuanin buai zel pawh kan duh a. Kan huam bawk a ni. Tichuan MRE leh Daput ho hi tunah hian an buai nasa khawp mai a. Kan tum ber a nia buai hi. Buai hi in tum ber. Aw kan tum ber. In pawl din chhan a ni em? Aw kan pawl din kan mono pawh kan motto pawh buai a ni tawp mai a ni hei hi. Buai tawp maw? A tawi fel khawp mai tawh. Buai a nia. Ka phuah a ni nghe nghe maw? Aw. buai hi nuam. Umm. In pawlah hian Mastea khi secretary ka ni a ti ta. Nang enge nihna OB emaw i ni em nge member top? Kei hi sum kawltu ka nia, treasurer hi aw. I keima sum te nen hian tiang ka kawl vek a. I ka buai thin khawp mai kan pawl hian sum hi kan ngah avang hian maw. Aw. Engtinge rapper insuihkhawm pawl in lo ni ta in pawl hming chu. Tah chuanin Engtinge sum in tuak thin a, engtinge in tih thin? I ti hianin enge mi hmaah hian rang tak tak hian kan tawng a, khami kha i nalh ti tawk hin lo awm a ni. Aw, thu rang sawi maw? Aw, thu rang sawi kha tih ang chi kha nalh hin lo ti thin a, thalai ho te hian maw? Khami kha Khat atang khanin ti hian i sum tlem a zawng hi kan han eng lo ve thin. Keimahni hian kan thawhkhawm deuh tawp bawk a maw? Aw, a ni. Chhungte in dil mai tihna a mi? Aw, chhungte kan dil la aw. I tikhan i kan tuak ve dan hi a chi hrang hrang i a sawi vek a nuam lo khatiang kha. Sangha zawrh te in nei em? Nei lem lo. I maw hei tunlai Sum dawnna hlawk tak tak ang chi hi tam a, i sawi vek nuam lo thil hi maw kha ka tiang kha aw aw i hei rapper te chu an sual ta khatiang kha keini pawi khatiang ang dinhmunah khan an ding chho. Aw ani chu in sual i sual i intiam nangmah hi nangmah hrim hrim a hi rapper ni tur hian sual ang ah. Kei chu sual ka inti ve khawp mai ka phak tawk ah chuan hei Mahni phak tawka sual hi tha ka ti ve bawk a maw? Sual, sual ve tak nih kha angain maw? Tichuanin han sawi leh ta ila, khawtlang, i khawtlang leh ram tan hian i engtinge i thawh hlawk dan uaimea te i inhmang ve em tih hi? Inhmang ve e, i maw? Khawtlang leh ram tan hian ka thawk nasa khawp mai tunlai chu maw? Insual bawk sia kha ka tah khan inia kan zawh zan chu misual in lo ni ta, uaime velah inhman kha a harsa em? Aw, i Harsa lo ve, mi hian fel min ti leh tlat thung a khalai kha chuan buaina a awm lo. Aw, tichuanin tawng rang kha in lo ti ta tiraw? Tah chuanin khawhar inah te in lo kal ta, hla hriltuah hian in tlak em? Tlak lutuk lo he lampangah hi chuan maw? Tlak lo. Aw, a rang satliah khan lo duh lo va. Han phuah belh zauh te kha in nei Aw, han phuah belh zauh kha tia i han tih kual vel kha kan neih thin avang khanin maw i khawhar in vel ah hi chuan a remchang lutuk lo. Umm, a nih chuan thlan laih lam te hi ti ve ngai. Aw, thlan laih lamah ti ve ngai e. In chek rang. Aw, kan chek rang bawk a maw keimahni hi i a nuam khawp mai i kan ziak nasa bawk a maw i thu tha tak tak ang chi hi Mi dang lo fuih phur ang chi te kan thiam zawng a nia, a lei chek lutuk lo ang zawng te khan tan kha kan la ta maw? Umm. Kha kha. A nih chuanin han zawt chho ta zel che ila, thil dang an pak a, i hmelma pa chu Siral duhawma kha. Aw. Engtin nge in inhuat chhoh tan dan tih lai kha ka va hre chak em? I a kan inhuat chhoh tan dan hi a rei tawh a, Vena. Kan buh pho hi an ar in a rawn chuk a ni deuh ber. Chu chu a tawi zawngin. Chu chu i lo i pawi lo sawi ta tih dan ni maw? Aw, an ar in kan buh pho a chuk tlat alawm kha kha maw? A nih chuanin Lalduma pawh i khalai thu kha chu zawh chian tha ka ti khawp mai a keimah pawhin i tah chuanin amah kha i ramri a khatiang a ti lo khanin i hla thuin emaw rep thuin emaw Khatiang khanin i drop ta thung la ka duh a, a chhan chu keimang ka tuar dawn a, Albert-a'n min fuih pawr alo mawle in ti leh zuah zuah dawn sia, kha vang khanin keimah pawh ka tan pawh khan a hlauhawm ve thei a ni. Chuvang chuanin i ka fimkhur ang reng khawp mai a tiang lamah chuanin marawh chu hei an pawl hrim hrim hi enge i huat dan, daput ho hi enge i huat chhan, i huat dan chhan. Aw anni hi i Rapper pawn ni pha lo ka ti emaw i rapler ang deuh hian kan en ta. Rapler zawng in maw? Aw rapler zawng in an kal deuh ka ti mai a. Pi a kim lo a ni maw? Aw aw i hei new school te an han inti ta, lehlamah old school te an han ti ta. Keini hi chu middle school kan inti ve ta thung ta a ni. Chulai chu kan in an lohna a nia. I Anni nen chuan kan inkalh i kan hlat tih vel dan leh kan an kan tawng rang danah pawh maw Aw, an tawng muang deuh zawk tih na a ni. Aw, an tawng muang deuh zawk a, tah khan speed ah min pha lo a nih chu i. Speed ah pha lo. Aw, aw, anni ai chuan kan tha i chu chu ni mai. Inchhungah te i lo thinrim ta, i lo ang ta a ni. Tah khan i chhungte ni tawng an hre hman em? Hre hman mang lo a ni. I maw kha kha i kawng lehlamah chuan kan buai thui loh phah thin. Umm ka thinrim viau kan an hi chuan an hriat hman tlat loh kha chuan maw umm khatah khan kan fihlim leh hlauh thin. I tawng puat mai tan maw? Aw tawng puat mai. Ni leh hei a rhyme te an ti ta a ni, thu in chawh mawi mawi chho ang chi kha. Tah khanin hei i i chhungte nen in lo inhauh ni khuah chuan rhyme hi i hmang tel kher em? Ka chhungte nena kan inhauh ni khuah hi chuan Kei chu rhyme ang hian ka kal lutuk lo vang hian story ang hianin ka ang tlangpui. Umm story zawngin ang tlang emaw? Story zawngin ka ang tlangpui. Nih chuanin nunhlui te kha i va hai chhuak anga ti khanin i hmathlir te kha i sawi chhoh ta ang tiraw? Umm chhungkaw i hei hemi ang chi chhungte u leh naute han demna ang chi kha tih ang kha i ka ti tlangpui ta aw a story ang khanin. Tichuanin hei mi chu Zan thla engah te hla an phuah thin ta, mi mut reh hnuah te. Khatiang khan engtin nge hla hi i phuah ve thin? Kei hi chuanin. I rep thu a kha. Aw, i mi tam lai tak, i a lun lai takah hian. E, bazar velah te maw? Aw, bazar velah hian ka ti tlangpui. Hei hi i mi kal vel atang hianin i ka dawng thin a nih chu keimah hian maw. Hei a nuam ka ti a, i mi awm lohna mahni awm chet chet tih vel hi rapper tan chuan a mawi lo. I fiamthu lampang zawng han ka kawm dawn che a tah chuanin hei thlirtute hnenah te emaw sawi duh eng emaw i nem. I fiamthu hi kan tui a nih a, kan eng lo a nih chuanin Awmze nei deuha fiamthu thawh hi tha ka tia. Hetia thian ho a in ti ti khawmna a rak duai duai a thian tena min nuih hum hum ringawt hi chu i a tawk zo lo ka ti a maw? I kan talent te leh kan tui zawng te hi i a zau thei ang ber a mi tana hman hi tha ka tia. Tin i mi tihhlim hi a inchhir awm lo a. I chuvang chuan kan thei a nih chuanin i mi tihhlim hram hram hi mi pawisawi ai chuan a nuam zawk a, i a inchhir awm loh mihring nun atan hian maw? Tichuanin i fiamthu in thawh ta, khawlai in lenna emaw khawi emaw in kalna ah i khatia min tih dan kha chu a nuam lo tiang kha i tawng tawh em? A tawng ve zeuh zeuh thin a maw? I marawh chu Fiamthu te kan duh ve a, fiamthu te kan thawh ve thin chuan fiam te pawh kan dawl ve turah kei chuan ka ngai a, a theih ang chin chinah chuanin i ka dawl ve viauin ka hria marawh chu han nuam lo han tih ve deuh ang chi chu ka nei mahse thinrim eng phiara ka va chhuah chhal awm e aw han tih khawp khawp hi chuan mi hian min la fiam lo, mi hi an fel ka ti khawp mai. Tichuanin in nu nen, tuna i nupui tur nen hian i November ni 14 ah nupui nei dawn ta. Engtin in intawn dan? Hei hi kan in tawk hi a ni ve khawp mai maw? Lampui chang khatah. Aw, lampui chang khatah eng nge i kan in I lamkawiah min be chhe ngai lo an tih ang deuh chi kha kei hian ka apply ve nasa maw? In intawk a in inbe tha ta tih lai a ni. Kan inbe tha ve ta tin i amah hi i hei bazar ah sawn kan intawk a ni. Alu hi a lo lei a, lo khai bawr khawp mai a kei i kei chu Pawisa chhar kal deuh hian ka kal ṭhia, ka kun deuh avang khan ka lo hmu lo ta kha kha a alu lei kha kan tauh thlah pawp mai ni. Kawngpuiah khan a lum darh ta. Aw khami kha kan han chhar khawm mi dang khan an lo chhar ve nasa a tawp ber alu pum lian ber mai kha. Kha kha ka zu ban chiah a ni na rawn ban ve chiah. Tu kut nge Tiin ka in ka en chho a nin tu kut nge tiin a rawn en chho kha ta kan han in hmu kha. E in in hmangaih ta der mai ni maw? Khan aw kan in a romantic a romantic ang reng hle mai a tiraw lehlam zawng tak chuan in alu pum khat mai pawh hi a tangkai aw kha mi kha kha hla kha hla kha i tun hnu hian ka rilru i hneh zual. Nia hei Lalzoela i kan hre theuh ang a tah chuanin Hei nupui nei dawn a, a tlangval hun an tawp dawn der mai a, eng pawh ni se Zoram mipuite min ti hlim zel se langin i tih hi kan duh a tichuanin a nupui nen pawh hlim taka an awm theih nan han ti nghal tawp teh ang eng pawh ni se langin kan kan inkawm tawh lo tak ang tiraw. Tichuanin tun tum atan chuanin he video pawh kan duh tawk phawt ang a, thlirtu zawng zawng te kan comedian te kan la hmu kan hmuh thin kan hmuh tawh lo te emaw hmana kan hmuh thin te i khang te kha mi tam tak. Tikhan ka la rawn ti chho zel dawn a tah chu chutiangah chuanin nangmah nei pawn min bawl ve deuh ka ngai a, bawl deuh ngai ka nia kei hi, tah chuan min bawl deuh ka ngai a, comment na te pawh khan min han bawl ula, min han fak der vel ula, min fak tak tak chuang si lo maw ula min tiang khan in bawl tawn ila ka duh a tah chuanin chumi tur chuan Bawl thiam chuan i hman reng a ka phuan duh a hman 24 hours hman ang chi kha ka nia maw tah chuanin ka hman si a chuvang chuan hetiang hi ka tih chhoh zel theihna khan min bawl ka ngai nih chu tichuan engpawh ni se in lo la Subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak ve dawn nia. Tun chu tun tum atan chuanin khati phawt kha ni rawh se. Luki leh rawh. Awm khaw har lung le. Awm khaw har, awm khaw har. Kei ka tuar zo lo. Tuar zo lo, tuar zo lo. Silung a leng.